Vawiinah hian Vanapa Hall lamah zirlai pawlin thil tihpui an lo nei a, kan beisei zirlai te engemaw zat saw lamah an lo la thleng lo a, an la peng rih a, tin kan mi sawm thenkhat te harsatna neuh neuh te an nei hlawm a. Engpawh ni se seminar ah hianin mi tampui kan beisei lo va, a chhan chu thil tak tak sawina hmun a nia, ngaihdan nei nia inhria te kalkhawmna hmun a nia, topic neia thil sawikhawmna hmun a nia, chuvang chuanin a vantlang anga han Tel hukna rem rem lem lo hi a nihna vang hianin mi tam tak chuan tui pha lo ang a, tui pha lo han ti la, kan dah hniam e tihna ni lovin vawiinah hei mi heti zat kan kal khawm thei hi a lawmawm em em a, hei kan khuallian Minister Home Minister Pu Sapdanga kan lo lawm a, Kan khualzahawm Pu Lalmuanpuia Punte hi Assembly Committee lamah programme tlem a nei a, chuvang chuanin a rawn tlai hret dawn a, chu chu a lo thleng an lo thleng an lo thlen hunah thu an sawi ve mai ang a, tin kan programme helaia a function tak tura hi chu a rei dawn em em pawh a ni lo a. Kan ngaih pawimawh zawk a chu a discussion lai a mipui lam chan hi kan dah pawimawh zawk a. Helaia a chair leh a thusawi lampang ai mah hianin sawihona discussion tha tak neih kha kan rilru pui ber a ni a. Engpawh ni se ringtute Kristian te kan ni a, kan hun Pathian hnena min hlansak turin Justin Lalhruaitluanga Chawngte hi i lo sawm ila, tunah i lo sawm ang. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Isaia bung 66 chang riat hi chhum bung deuh hlekin kan chhiar ang a. Ni khatah ram a piang thut dawn em ni? Vawi leh khatah hnam hrinin a awm thut dawn em ni? Tih lai te hi. Ni khatah ram a piang thut ngai lo a, hnam pawh ni khatah piang thut lo a. Chu chu Isaiah hian zawhna hmangin a rawn sawi a. I tawi te han sawi ve kan duh a chu. Pathian thil siamah hian hnam a siam chhung hi a rei ber mai ang em aw tih hi ngaihtuah tham a ni. Hnam hi tuna kan chang chhiar a lan ang khan ni khatah zan khat a piang thut a ni lo a, hun rei tak a vei a ngai a, a kum a kum mai ni loin a kum za tel a vei a ngai a, kum sang tel te pawh a ni hial mai thei. Thil a kal a kal a, thisen a luang a, thlan tui a luang a, tichuan rei fe thil a inhrial hnuah hnam hi lo piang ta thin a ni. Israel hnam lo pian dan te pawh Bible ah kan hmu a, Abrahama thlah an inti an nia, Abrahama te chhung kha chu Israel an lo la ni chuang miah lo a, Abrahama tu te chhungkua pawh an la ni chuang lo a, tikhan thil a kal a kal a, hun rei fe hnuah Israel an lo ni ta chauh a, hnam an ni ta chauh a, hnamah an insiam mek, hnamah an piang mek tih pawh kha an inhre chuang lo a. Tiang chuan vawiin chung chu tun hma thilah kan ngai mai thei a, vawiinah pawh la ni reng a, vawiinah hian tute hnam pawh hi la tlu chhe thei. A tunah hian hnam thi mek, hnam ral mek pawh kan hmu mai thei a, tin chutih rual chuan tunan hnam piang mek pawh a la awm mai thei a, kan Tute hnam emawin an an luah mek ram te pawh hi mi dang daihin an la rawn luah mai thei a, tharum hmanga innuai leh khatiang kha a ni lo a nih pawn thil dang hmangin hnam hi a ralin a la piang mek a, ram pawh a la insawn mek ang tih hi a rinawm a, a ual ka pah te pawh khan a lang a. Europe ho te pawh kan ngaisang em em a, amaherawh chu Europe ram hrang hrangah khuan an nationalist ho te chuan kan ral dawn an tin mang ang em em a ni. Tin, kan a then phei chuan kan ral tawh e ti te pawh an awm a, mingo ho zingah khuan. Amaherawh chu tunah chuan capitalist ho leh. Imperialist ho khawvel a nia, individualism hmangin khawvel a kal a, nationalist ho voice a lian lo pawh a ni maithei Europe ah khuan. Amaherawhchu chuan nationalist ho chuan kan ral dawn an tia, an hnam hmel te pawh bo mek ang hian an ngai a ni. German mi buang theng mai paw theng mai te kha an vang telh telh, English tlangval hriam rat mai ti deuh vang mai hmel te pawh a vang telh telh anga ngai te pawh an awm a, a dik leh dik loh chu kan hre pha lo a, ral atanga hetia kan zu hmuh mi sawi kan hriat te kan chhiar te a nia kan ral mek kan ral tawh lo maw le ti te an awm a, World Cup ah te pawh mahni hnam hla sa thiam miah lo te. Tina sa ve nih pawn Jana Gana Mana kan bai hat ang deuh a, bai hat a sa ve ringawt khawih miah loh, thinlung a khawih miah loh ting te pawh kha an lo inpel suau suau tawh a, khung te khu an ral mek tihna nge ni ang a, tumah hi nangni hnam chu in ral dawn lo, in luah chin ram hi in awp ngar ngar dawn tih khan awm lo a ni, Europe a ni emaw, Korean an ni emaw, Japanese an ni emaw, hnam hi a la rawn piang dawn chauh a. Tin, a la ral zel dawn bawk a, khawvel hi a nih tur ang a ni fel vek tawh emaw tih hi a awl khawp mai a, hi nakinah history kan la ni ve tho dawn keini pawh hi kan la insingsa zel dawn a, chumi karah chuan kan hnam hi engtin nge kan awm ang tih hi Zofa tunah chuan then darin kan awm chung kan Then then darh sorkar hrang hrang hnuaiah kan awm mek a, chunga kan awmna hmun theuh a mite chu engtin nge kan awm zel dawn, kan ram te hi midangin an rawn luah dawn em tih te a ngaihtuah ngun a ngai khawp mai a, chu chu vawiina kan thupui tur pawh hi a nih hmel a, pi leh pu te atanga kan ram tuna khawvelin Bangladesh ram chhunga a rin luh rih chhunga kan unau awm mek te leh Kan luah chin ram khu engtin nge ni zel ang tih kha kan ngaihtuah loh chuan Puel Keivawm khan history na a duh duh a, a her kawi mai mai hnam ni lovin history siamtu zawk nih te pawh kan tum tur a ni tia sawi thin a. Chungte chu vawiina kan thupui tur chu nih hmel e. Kan sawi ve deuh duh a ni. Pathian hmah kunin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Keini Zofate hnama min din a, hnamah min siam hi kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Kan thlahtute, kan pi leh pute avangin kan lawm a, Lalpa thlahtu tha tak kan nei a chhuan awm tak, mihring nun dan tha ngaisang hnam ah min siam a, heng hi kan pi leh pute atanga kan inthlah chhawn i malsawmna kan dawn a ni. Lalpa kan thlahtute zawng zawng avang pawn kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Kan thlahtuten harsa takin ram an lo sual a, an awp a, an thlahte hnenah min rochun a. Lalpa khawvelah hian ram nei lo hnam an thlahtutena ram an hnutchhiah ve loh te pawh an awm a, an hnutchhiah zim avanga buai te pawh an awm a. Lalpa keini chu chutiang harsatna lakah te chuan hei Vawiin thleng chuan kan la him a, kan thlahtuten i khawngaihna avangin ram zau tak min hnutchhiah a, ram mawi tak tlang ram hmun theng thaw tak, nuam tak mai, zau tak mai min pe a, heng kan ram zawng zawng te avang te hian Lalpa kan lawm a, lawmthu kan hrilh che a ni. Chutih rual chuan vawiin a awm mek te hian heng kan ram hi, kan hnam hi engtin nge ni zel ang tih hi Engtin tih ngaihna kan hre lo te pawh a ni thei a, harsa kan ti te pawh a ni thei. I puih kan ngai a, i kutah kan inhlan a, kan ram leh hnam hi Lalpa i kuta awm a ni. Nangin min hum him la, min veng him la, tin kan tih ve tur te pawh ti thei turin a neitute hi Lalpa min tanpui ang che. Vawiina kan thil ngaihtuah tur kan thupui leh a sawi hona te zawng zawng malsawm la, Lalpa Thil tlawm tak pawh mali sawm chuan thil ropui taka chhuak thei a ni tih kan hria a, vawiina kan thil sawi ho te pawh mali sawm chuan Lalpa i khawngaihna avangin thil ropui taka chhuak thei ang tih kan ring. Chutiang ring chung chuan chumi beisei chung chuan i kutah kan inhlan a, chanvo neitu zawng zawng awmpui la, a ngaithlatu te min awmpui la, kan zaiin hlawkpuina nei thei turin min tanpui ang che. Isua hmingin kan dil a che. Amen. Pu Lalhruaitluanga Chawngte kan lawm e. Kan program hi sei duah tur a ni lo a, helam chu kan tih tawh kha. He amarawh chu Vawiinniah hianin Tu tu nge lo kal, khawi pawl aiawh te nge lo kal tih hi kan inhriat theih nan khawngaihin Kan aiawh te kha kan ko anga i lo kan lo ding thei em aw ka ti a, political party atangin i tan teh ang. Mnf party aiawh a lo kal te. Awle a lawmawm e. Tin bjp lampang aw a lawmawm e. Tin zpm lampang an ni hi lo kal tum tho kha an nia an lo kal la thleng lo aniang. Congress party Awle, a lawmawm e. Tikhan MZP lampang hi an lo lang thei em aw? Lo la kal thei lo ni maithei a van Pahawla program an nei a. MSU an lo lang thei em aw? A lawmawm. Tin, Bawm Student Union, Bawm lampang kha leh Pang, An ni kha kan han ngai pawimawh deuh hlek a, kan topic vawiina kan topic tur te hi an a nek an ni an innek thuk deuh a. Kan khuallian kan sawm hmain tawngkam hnih khat lek han sawi ka duh a, vawiina kan topic han thlan hi Bangladesh tribal te chim ral mekin Mizoram a nghawng theih dan tih a ni a. Hei kan ramah hianin Mizo te hi kan hlim viau mai a, kan hlim em em a, nuam pawh kan ti a. Khawvelah hianin kan ram aia nuam awmin kan hre lo ve a ni. Kan awm hunah hi chuan amah chu tih mek lai chuan kan ram kan UT border piah lamah hian ah Neuh neuh, nakin a kan ram la ni maithei dinhmun a ding te pawh hi tam tak an awm a, tin chutih rualin kan ram hi kan ram leh hnam humhal tur chuan kan UT border chhung chauh ngaihtuah lo a, a pawn lam pangah pawh hian thil kan ngaihven hi a ngai a, chu chu vawiinniah hian kan mi pawimawh te, nakina lam mi pawimawh la ni chho zel tur te. Hian i sawi ho teh ang u tiin pawl hrang hrang te kan han sawm a ni a. Vawinia hian mipui tam tak chuan khawchhak lampang hi kan hre fu a, amaherawhchu khawthlang lampang hi kan bo tlang riau mai a, chutah chuanin Hei University lamah te mi zir bing mi mithiam kan nei a, kan resource person tur te chungte chuanin nakinah chiangkuang takin an ram dinhmun te kan tana nakinah a la pawi theih zia te khawvela assimilation kal chho mekin a Min rawn nek buai theih dan tur te hi vawinia hianin kan sawi tlan a ngai dawn a. China kan hun serh hmangtu ina a sawi ang khan hnam fing hmasa a kum sang tel hnam fing lo ni tawh Europe pawh an buai hi chuan keini pawh hi nakinah chuan kan la buai thei dawn a ni tih hi kan ngaihtuahna hian awm hram hram se. Tin, vawiina kan discussion hi vawinia keimahni ho tan pawh hian a ni phak her lo mai thei. A bik takin kum samruk rual tan chuanin tuna kan UT border chin hi a him alawm, a nuam alawm ti mai thei chu a ni. Amaherawhchu chu kan hrang thar leh kan ram lo awm zel tur, he Mizo hnam kal zel tur hi vawiini mite hian kan ngaihtuah loh chuan Kal zel tur a awm lo ang tih hi kan hlau a ni. Bangladesh lampang kan han hawina chhan pawh a an ni hi thlang lamah khawvela hnam inchim ralna lama chak ber mai Muslim ho in an rawn chim chho nasa tawh a. An population khu anmahni an kiam e tihna ni lovin A kum a generation generation chho hianin a a ratio an lak khanin Muslim population hi a pung zawt zawt mai a. Entirnan hman kum lawkah 50-50 kha vawiin nia chuan 60-40 te a lo ni tawh a ni, a tribal lam zawka kha. Chutiang chuanin kan chheh vel hi thlang lamah khuanin an rama chep si a, thlang lama tawlhthlak dan an nei lo a. Thlang lampang an hawi thlela Chittagong lamah a bitin an bit tlat mai tawh khu nia. Chung ho chuan an rawn tawlhna tur chu helai bak hi a ni lo tih kan hria ang a. Bangladesh-a Chittagong area-a Rangamati district vel hi kan mitthla englai pawh kan hmuh tel thiam theih nan Vawiinniah hian he topic hi kan mithiamte rawn thlan chhuah a ni tih kha i hria ila, kan khuallian kan sawm anga tha a tih zawng te, a duh zawng te sawi turin i lo sawm ang u. Chairman leh thian duh tak te zavaiin chibai ka buk che u. Vawiinah Bangladesh tribal chim ral mekin Mizoram a nghawng theih dan zirhona programme Zozam Times hminga mi thahnem ngaiten an han buatsaih hi lawmawm hle mai a. He programme pawimawh taka chanvo pawimawh kan chang hi vannei ka inti a, ka lawm hle a ni. Kan hriatlan angin Bangladesh tlangram, Mizoram dep a awm, Chittagong Hill Tracts a hei kan kan Urona te ho phei chuan lung a leng hle ang tih ka ring a. Mi huam chhunga Chhim lam bial Bandarban leh Rangamati District vela cheng Mizo hnahthlak hnam hrang hrang Bawmzo te, Pangkhua te, Lusei te, a Lusai an tia, Khumi te, Emro leh Khiang te hian tlangmi an chenpui chakma leh Bru hnam te nen hian tun hma atangin chi leh chi inkara han inhmuh thiam loh zawk te an lo nei fo tawh thin a. Zo hnahthlak te hi thahnem ve fu mahse hnam hlawm a chhiar chuan Bru leh Chakma te hi an tam zawk fe a. Zo hnahthlak chhiar ngam zawng zawng belhkhawm pawh hi Hnam hlawm tam zawngah chuan khulaiah i reh khuan pathumna kan ni awm e. Chakma hi an thahnem ber a, Bru-in an dawt ni awmin ziah a ni. India Independent sangha zakua 47 hmalam kha chuan tuna Bangladesh rama Chittagong Hill Tracts te India rama Mizoram te, Myanmar rama Chin Hills chhunga cheng Zo hnahthlak te hi rorelna pakhat hnuaiah British sorkarin min awp khawm a. British sorkarin min ṭinsan rual khan Mizo hnahthlak te chu independent ram pathum hnuaiah ṭhen kan lo ni ta a. Chu chu ziaka kan hmuh dan chu a ni deuh mai awm e. East Pakistan atanga Bangladesh sorkar a lo pian Sangzawka 71 hma daih tawh khan Chittagong Hill Tracts a cheng tlang mite hian tribal te luah chin ramah rorelna hrang awm se tiin ram ralthuam hial lekin zalenna an lo sual tawh thin a ni. Bangladesh sorkar thar suala buaina a chhuah pawh khan heng zalenna sualtute hian kawngro an sut ve hle nghe nghe kha an la hrehawm e. Sanga zakua 71 mai kha a ni a. Bangladesh sorkar a lo pian hnu khan tlang rama cheng tribal te chuan thawvenna leh lungawina tham an hmu ta chuang lo va, insurgency chu a tawp mai lo va, a pun lun mah emaw tih tur a ni. Bangladesh sorkar pawhin tlang mite harsatna chu hriatpuiin inremna a ziahpui ta hial a, Sangha chakua sawmkua pasarih-ah Chittagong Hill Tracts Peace Accord tih kan hriat thin kha a lo piang ta a ni. He inremna ziah hlum ziah hlim hian helaia cheng tribal ho te hi chuanin thawvenna thawkhat thleng tura an han ngai deuh ni awm tak a ni a. Amaherawh chu kha Peace Accord kha a bawh zuina kawngah a implementation ah khan an lungawi zui ta hauh lo mai a, tlang mite tana han thawvenna zawng khan a Bangladesh sorkar khanin a bawh zui tha tawk lo a ni awm e. Harsatna chuan ziaawm lam a pan thei chuang lo va, tun hnaiah hian Tun hnai kan han tih chu kum sawm chhung nge ni, kum 15 nge, kum 20 chhung nge ni, hetiangah hianin ral ṭi zual ta niin a lang nghe nghe a ni. Bangladesh phai rama tawt taka cheng Muslim ho hi Bangladesh sorkar lai lum luahtu Thuneihna chelhtute an ni a. Phairama tawt taka chen ai chuan tlangram hun thawl zawka chen duh zawk an lo tam telh telh a. Tichuan Chittagong Hill Tracts chhungah phai mite an lo lut tam tial tial a. He ram lo luah hmasatu tribal hnam hrang hrangte chu An chep satliah mai ni lovin himna zawnga an tlan chhiat te a lo ngai ta hial a ni. Zohnahthlak mah ni se sorkar dan a ramri pawn lama mi an nih miau avangin hnam khat nihna induhsakna leh inlainatna in awmzia a neih hleih theih loh chang a awm ta a. Chu buaina chu chinfel a harsa ta em em a ni. India rama politics inlum let hian chulai velah chuan Mizote khawsak dan pawh a rawn sawi danglam zeuh zeuh nghe nghe a, kan leilatna te, kan duhsakna te ngai reng mah sela, sorkar laipui an han inthlak hian tlema han tim deuh ngaihchang te, han thil phal deuh ngaihchang te hi a lo piang a lo piang ta mai a. Chuvangin Mizorama cheng Mizote tan pawh hianin eng ti taka awm tur nge tih hi hisap thiam a har chang a awm fo thin a ni. Tichuan chim chim chhuah a awm zingah khan Chakma te Bru te thahnem tak an awm a, chung chu Mizoramah an lo tawlh lut thin a. Refugee a puan ni mang si lo, kan mihringpuite an nih avanga lainat loh theih si loh, kan sakhaw inzirtirna atanga teh phei chuan duat taka lo dawnsawn ngai te pawh an awm a. Thlarau lam ram te kan chhut a, mihring an nih miau avangin Pathianin a hnawl lovang tih ngaihtuahna neiin an thlarau chhandamna kawngah te Kohhran chuan thahnem ngai takin an lo enkawl lo thei si lo a ni. Ngaihtuah tur a tam hle a, tlawmngai pawl ten hnam anga himna a buai phah an hlau a, political party ten chutiang bawkin ram himna ngaihtuahin hlauhthawn awm a awm ni ten an lo hre bawk si a. Zir ho ngai ta em em chu Bangladesh tlang ram atanga Mizoram a lo tlan chhia zo hnahthlak te leh zo hnahthlak ni lem lo te hi engtianga lo dawnsawn tur nge ni ang tih a ni ta ber mai. State sorkar anga programme siam te pawh a tul tawh viau a ni maithei. Vawiina mi thahnem ngaiten hetianga zirna seminar programme an han buatsaih hi a lawmawm hle mai a, sorkar tan te hnam rimnam tlawmngai pawl hrang hrang tan te kohhran tan te hial pawh ngaihtuahna mit tikeutu a nih theih i beisei ang u. Ka lawm e. A lawmawm khawp mai kan khuallian hi Home Minister a nihna anga kan rilrua kan tin ber a, chutia kan sawm chu a ni a, kan ram security mawhphurtu a ni a, chuvang chuanin Pu Sap danga Home Minister in vawiina kan sawmna min rawn tih hlawhtlin chak thei hi kan lawm khawp mai, kan hnenah lawmthu kan sawi a, Pu Sap danga Home Minister kan han ti ngawt a. Home Minister zahawm tak han tih deuh duah te hi ka thiam ve loh zawng a nia. Tun hma tih dan ngai loh chin thar a nia zahawm tak han tih thar te hi. Kan Home Minister sawi ang khanin kan ngaihtuahna vawiin hian i hmang tak tak ila kan rilru mitthlaiin helai kan thlang lampang a bik takin chhim thlang lampang hi i hmu reng ila tih hi ka han insawm duh a. Chutih rual chuanin hei kan khualzahawm Pu Lalmuanpui Punte hi ka rawn thleng tep a tia, a kar lakah hian gap tlem kan nei a, chutah chuanin a Bangladesh chhung kan sawi hmain Tripura a hun rei tak Professor hna lo zu thawk tawh Pu Rinnunga Tripura bik chungchang lecture ang rengin min han pe lawk turin insawm teh ang kan khualzam lo thlen hmain. Aw kan Home Minister zawm tak Pu K Sapdanga mithluak fim tih a tun thleng a, kei chuan ka la dah ka la ngaih te a Zozam Times Editor Pu TK a te, Party hrang hrang aiawh local NGO leh a Hetiang lampang ngai pawimawh lo kal zawng zawng te chipai vek ule. Ni e, tuna ka rawn din chhan tak hi chu in prepare sa awm miah loh a hnawh khahna thil a nih vangin i kan khual zawh i Pu Muanpuia rawn thlen hma rei lo te kan sawi lawk ang a nia. A sawi ang khan i kei hi Tripura sorkar hnuaiah hian kum 13 hnathawkin ka awm tawh thin a. Chutah chuan Tripura history te hi college ah hian ka zirtir ve thin a. Chutarang chuan engati nge Tripura hi hetia a ram neitu si heti lekah an awm? Tunah hian Tripura hi heti zawng hian han sawi ta ila, an population a 70% chauh hi a ram neitute an ni tawh. 30% chauh a ram neitute an ni tawh a, 70% hi Bengali an ni. Amaherawhchu nakina kan sawi dan nena inletling deuh thawk pakhat chu Tripura-a a chim raltute chu Hindu Bengali, Bangladesh atanga lo kalte an ni ta a. Tripura lal hi an mak khawp a, North East-a lal hnam hrang hrang hi chu a tlangpui thuin British-in a min rawn hneh vanga tlawm kan ni deuh vek a. Tripura lal ho kha a hma chuan 1004 tih vel thleng kha chuan an lal hming hi Fa tiin a title ah tu pawh kha lal se a hming thawpah Fa tih hi a tel zel a ni. Amaherawhchu 1004 hnu lam atang khan Hindu-in a rawn influence thui tak atang khan An lal hminga pawh fa tih an dah thin a kha Manikia tih title an nei ta a ni. Chu chu 1004 hnu lam atang chuan an lal hming tawp apiangah khian Manikia tih kha tel chho ta zel a. Chuan mak ve deuh mai chu ih Tripura lal hi a tirah chuan British in an rawn awp phawt a. An rawn awp dan kia hi chu North East a lal dang an awp dan nen hian A in ang lo nasa lutuk a, chu chu tawite han sawi lawk ka duh a. Kan hre vek anga India ramah chuan i 1777 ah Battle of Plassey kan tih Bengal ah a awm a. British in Bengal lal Siraj Ud-Daulah an hneh tum khan e Bengal lal khan hneh ngei ngei tur a ngaih sipai chakna pawh nei turu lutuk a nia mahse a sipai General Mir Jafar-a'n indona mualah a phatsan thut avangin British in an hneh ta kha a ni ta a. Tichuan, Mir Zafar-a chu British ho khan lal ah kan pe, lal nihna kan peng che an tih vang khan lal an ni ta a. Mahse, a duh angin British a tih theih loh vang khan Mir Zafar-a mak pa Mir Qasim-a hian Sangkhat zasarih sawmruk khan lal Bengal lal nihna an nei tir a. A ni pawh khan lal a nih chiah khan British hnenah lawmman atan tuna Chittagong-a phaizawl a tlang ni lo zawk khu Sangkhat zasarih sawmruk a pe ta a ni. Chutih lai chuan Tripura reng lal kha reng lal ho hianin an chhiahkhawn reng renga kha Bengal lal hnuai an pe thin a ni. Chutih lai chuan Tripura tuna kan hriat hi tuna Tripura tia kan hriat khu chu a ve chauh Hill Tripura an tih thin a ni a. A Tripura pui ber chu tuna Tripura thlang zawk Bangladesh chhunga awm ta. A hmingah pawh Chakla Rosnabat an tih thin. Plain area, fertile area lei tha lutuk eh chhiah pawh tam tak khawn theihna a ni ta a ni. Tripura lal te kha tuna tlang ramah hian lal angin an awm a, tuna Bangladesh ram ni ta Chakla Rosnabad ah kha chuan Zamindar kan tih chhiah khawn tu lian angin ro an rel thin a ni. Chutah chuan Bengal lal nen an chhiah pek tur zatah An inti thiam ta lo ni. Bengal lal chuan chu sangkhat zasarih sawmrukah Chittagong British in a pek avang khan Chittagong ah hian British sipai sangkhat zasarih sawmruk atangin an awm tawh a ni. Bengal lal chuan e Tripura lal hian ka thu awi tlat lo. Min va hrem sak teh. Chhiah pek tur ka fik zat a pe duh lo a ti a ni. Chuan e a ni mai lawm an ti a British lal khanin Tripura ah an va phei ta a ni. Tripura lal khan chutia tha te te ti ta lo khan Nguru hetia ti lo hian Bengal lal hnuaiah ka awm duh tawh lo, British lal hnuaiah min awp zawk ro u ti a ni. A sawm zawk ta hlauh mai ni chu an letling zia mai chu an inbarh sual a, a chhan chu British hnuaiah khan an him zawk a chhia an pek tlem zawk an beisei a, an tisual chhia val lutuk ta a ni. Tichuan, Plain Tripura kan tih tuna Bangladesh ram chhungah khan office an rawn din a, an duh ang ang khan a lal dan tur, a chhiahkhawn dan tur an rawn control ta vek mai ni British khan. Chuan, thil pakhat han sawi chian leh pakhat ka duh chu Tripura nena kan boundary issue ah hian violent hmasak sangkhat sangkhat zasarih Sangkhat zariat sawmsarih pakhat sarih hnih violin ah khan British ho kha an fing khawp a, kan lal ho kha khatiang a rawn ti tlawm tur mai ni lo khan survey land revenue tuna eng nge ni kan surveyor ang chi hi a ruk hianin an rawn kal tel tir vek a ni, ka ram hi min lo survey vek a, a chhan chu Tripura ah khan thil buai a awm a ni, British khanin Tripura lal kha Engati nge Lusai ho nen hian in intih buai reng remna siam rawh an ti a ni. Chuan kan Mizo ho khanin an zuk run an zuk run mai a Tripura lal hi khuti lai tuna Tripura leh tuna Assam ram chin chin thenkhat te pawh saw a ni ta a. Chutah chuan keimahni ho kan pipute a control thei ta lo lutuk British thinrim khan I Tripura lal kha sangkhat zariat sawmrukah phei chuan Maharaja kan tih chuan Maha tih chu lian tih nan mai a, lal lian tih title atang khan Raja title ah te tih thlak sak a ni. A chhan chu keimahni ho ina kan zuk runna leh khami kha a tih tawp theih loh avang khan chuan ramri min rinsak tur chuan violent hmasak khan an rawn tir ta, ram an rawn rin ta a ni. Sangkhat zasarih sawmriat pathum sawmriat paliah a rawn chhuak ta a, chutah chuan tuna kan ramri khu British in actual control tia min rinsak a ni ta a ni. Keimahni min rawn lo, Tripura lal pawh an rawn lo, anmahni in tha an tih nia an tih kha an rawn la. Chutah chuan Tripura lal hi an lawm lo em em ringawt a ni. Hei hi kan actual control a ni lo. An tia British hnenah khan Documents pawimawh zet zet mai pathum sap hoin neutral taka a hmaa boundary a an lo sawi pathum British hmaah an phar a ni. An boundary list an phar pakhatah chuan Kabo Valley hi Tripura khawchhak lam boundary a ni tih British an explorer pakhatin a lo ziahna an han phawrh khalh mai a. A pahnih lehna Tripura leh Manipur leh Assam inrina Trai Junction a pathum kil awmna hi tipai muk an ti leh ta a ni. Chumi nih phei chuan helai zawk zawk pawh a huam vek. Chuan pakhat leh British in a record na pakhat ah leh chuan Tlawng lui, Daleswari lui kan tih hi hei hi kan boundary an ti ta a ni. Tripura lal hi an lungawi thei lova, official in vawi riat Sangkhat zakua 20 thleng khan British bulah kan boundary hi siam tha leh rawh. Tlawng lui talah hian min siam sak rawh. Hei hi chu kan actual control an la ti a ni. Chu chu khu lampang ho point of view te kha kan sawi tel mai mai duh a. Chuan British ve thung kha chuan umm hei hi chu kan survey tawh i actual control a ni lo. Khei te atanga helna leh an rawn runin i control thei chuang lo tiin British hoin a min siam sak a ni ta a, chu chu Tripura lam tan hi chuan a lawmawm lutuk lo a, a chhan chu hei khuti lai Tanhril te pawh hi kan hre mai thei a, Tanhril lal pakhat hi Tanhrila kan tih te hi kan la hria emaw? Hei hi a lal dan a nun a rawng deuh a, Tripura lalin a rawn sawi sak vak thawn thu te hi an la nei vek a ni aw Tanhrila khuan. Chuvang chuan ah engemaw ni lai hi chuanin Tripura ho hian influence nasa takin hmanlai khan Mizoramah pawh hian an lo nei ve tih te Khatiang ho kha a lo thleng dawn tur amah hi a lo ka nghak dawn a ni. A awle nia inbuatsaih lawk em em pawh ni lo on the spot deuh tak tak kha mi a nih avang khan ka rawn sawi mai mai duh a. Chuanin ih Tripura history chu chu BA ah khan ka zirtir thin a, kan syllabus ah hian Kuki revolt tih hi a awm a, eng tak chu ni maw ka ti kan chhir kan chhir a. Sangkhat zariat sawmruk a Tripura in Kuki revolt an tih kha chu an ram chhunga Kuki thenkhat helna a tia. Tu tu te nge chu helna chu aw ka ti kan chhiar kan chhiar a, chhiar har deuh mai hian Roton Puia, PYA, sawtah Tlabung Lal, kan Thangluah Lal Rothangpuia ngei te ho ina khuti lai ih tuna Udaipur an lal hmun hmasa an lo zuk sual sam vak chungchang kha lo nia. Khati laiah khan inquiry an han la a British ten Tripura lal hi an buaithlakna thin chu lalna chang lo ho apiang hian tlang ramah tang lam tang zawmin an han chho zel mai ni. Chu chu a sap tawngin war of succession kan tih a nasa lutuka lalna inchuah hian inthahna a chak loh hian ka tlawm ange tih ta mai lo hian tlang ram lamah A bik takin Tripura lal fapa ho hi tuna kan hai chhuah thei tawh si lo, khawi khawi a mawni hian rawn khawsa ve hi an awm teuh tih hi an record atangin a lang ta a ni. Sangkhat Zariat Sawmruka Rothangpuia ten Tripura an zuk run phei kha chuan an that teuh mai a, sal pawh an la teuh a ni. Chutah chuanin British ho pawnin Tripura lal hnenah e hetiang hian a daidanna thui tak tak kan siam a ngai tih te a siam chho va. Chutah chuanin an han inquiry an han neih tak tak khan Tripura lalna chang lo lal pathum ho khan Rothangpuia bul hnaiah khan an lo han awm ve reng a, Tripura run kha an lo rel ho thin a ni. Chu chu hmanlai khanin hei in hre lo lutuk anga kan han ngaih te, kha kha a lo ni chiah lo, tawng te pawh kha engtin tin emaw ni hian an lo inhrethiam chho leh zel a, khati lai bik kha kha englo chu ni ta se i Bru chungchang tawi te in ka sawi lawk ang. I khu lama kan lo zirtir ve tho a nih avangin chu chumi ka sawi hma chuan Kuki Revolt tih te pawh chu zirlaiah chuan Tlabung area zawng zawng a hi Tripura lal chhunga ngaih vek Independence an sual pawh ti lo, an revolt an ti a ni. A tawpna a rawn thlen, a in warm up nan minute hnih chiah Bru chung Bru chungchang khan sawi leh ang. Tripura ah hian a hma chuan tuna Bru kan tih hi nia, keini chuan mawi takin anmahni inkoh duh dan Bru kan ti mai a. Anni chuanin hei keini chuan tuikuk kan ti a, tuikuk kan tih ang tram chiah hi anmahni ho an insawi nan min koh let ven nan nei a, scam, S-K-A-M, scam. Scam tih hi tuikuk tih nen hian a inang tawk vel. Anmahni an awm reng reng chuan scam tih bakin min sawi ngai lo. Anni ho hi Tripura map hi han sawt tur chu awm se chiang tur South Tripura lampang hetah Chittagong Hill atanga lo phei an ni ta a ni. Engvangin nge heti lai Mizoram dep, Zampui tlang depa an lo chhoh? Sangkhat a la rei lo a ni aw. Sangkhat zakua 40 to 42 ah South Tripura ah Riang, Bru, ho hianin an hel a. An an hel a, Tripura lal in a sawp nek mai a ni. An lal pawh that a. An lal hi Sakhuana thila pawh ah an Pathian tluk deuh thaw an ngaih a ni. He pa hian a thih dawnah a mite kha khawchhakah han kal ula khitah chu lal chu han bel ru a tia, Zampuia khunglai sabual khunglai bawra an lal Sailo lal an han bel a ni. Sangha zakua 42 ah hei hi khawchhak lama Bru ho kan hmuhna hmasak ber a ni a. Chu chu a tih chian nan 1951 census ah a vawi khat nan Mizoram khawthlang lam depah Bru hming a rawn lang chiah. Chuvang chuan a la rei em em lo tih kha ni phawt rawh se, ka lawm e. Anmahni subject lama nia Purin nunga te hianin an hre em em mai a. A bik takin Tripura lo zu avang khan Mizoram thlang lampang Bay of Bengal thleng hi chuan a bai hat ti tih khawp a hria a nia. Vawiinah hianin kan resource person tur a nia, Bangladesh chhung pawh kan van nei khawp mai hetiang mi kan nei hi kan vawiina local te tan pawh hlawkna tam tak a awm kan beisei a. Pu Muanpuia, Pu Lalmuanpuia Punte, mla Adviser to Chief Minister a lo thleng a, ani hian thusawi tawi han nei ve leh sela i lo sawm ang u. Pu Chairman leh kan khuallian zam tak Home Minister Pu Sapdanga te leh Zozam Times hetiang programme huaihawttute lawmawm khawp maia vawiina hetiang ang tih buatsaih ni hi a lawmawm khawp mai ka ti a, nachang in hria. Hei Pu Rona te, Colonel Rona te, Pu Chhingte te hmel ka hmu a, a lawmawm khawp mai Pu Thianga te kan thawhpui thin te. Umm vawiina helai programme hetiang ni a van neih thlak em chu Mizo hianin ih geopolitics hi kan hre lo ang reng lutuk a, kan chheh vela thil thleng hian min hmung si a, hei hi Burma lam te pawh a ni a, hei hi kan ngaihven a ngai em em a ni. Mizoram hian engvai nge chakma an rawn tam telh telh. Bangladesh-ah an dinhmun a nuah a hrehawm a ni. Dinhmun a hrehawm chuan kan unau chin ho pawh, khawchhak ho pawh dinhmun a that lai chuan an awm lo. An dinhmun a chhia a, dinhmun a hrehawm a, heta an rawn awm a, min chim a, chu chuan min nghawng ta thin a. Chumi chu hriat Burma lam hi chu tun hnaiah ih a issue Manipur nen A issue hrim hrim hi mipui hi chuan kan hre thup tawh a, Bangladesh lam hi kan hre lo ang reng a, hei ber hi Chakma hi kan han ti a, Chakma kan ngaihmawh viau chuan engtin nge Chakma an awm lo vang? Bangladesh ah an dinhmun a that nan that theih nan kan tanpui ve te pawh kha ngai ni. Kan unau chin ho pawh tun hmain an rawn awm a, in awmpui. In tin deuh tho awmpuiah kan hmang a. An ram dinhmun an tha tak tak a, democracy kum sawm an han awm ve, kum sawm vel an han awm ve chhung kha chuan kan awmpui nula zawng zawng pawn haw fai vek Mizoram a awmpui tur kan van a ni. Chuvang chuan chutiang deuh chiah chuan Chakma Mizoram a rawn pung tam hi engvang nge? Bangladesh-ah Chittagong Hill Tracts-ah an dinhmun a tha lo a ni. Chumi effect-a chu nia kan zir vawiinah hian hetiang ang kan han zir chiang thei a kan han awm ta hi a lawmawm khawp mai a. Hei tun hma khan MZP hruaitu kan nih lai khan Chakma Foreigners Quit Order kan ti a. Hei Pu Vena te nen hian kan bei nasa mai hei Mapuia Pu Kelaldinthara te awm a bei nasa tu. Kei tak hi chu a hmunah khan ka feh chhuak ve lem lo. President ka nia helamah tih tur dang a tam a. Hei Pu Ar Vena hi Working Committee Chairman a ni a, Lallianzuala Ralte Zualtea kha Secretary a ni a. Ani ho khan a feh chhuah leh a hmun a tih tak tak chu an ti vek. Pu Vena hi engkim kha tih laia hma la tu, a tha tak taka a tha thawhtu leh A thil zawng zawng hre chiang ber tu MZP na chakma foreigner list kan tih zawng zawng saw bu chhah pui MZP office a awm saw. Heng zawng zawng hi a compile vek tu a thawh rah liau liau nia chawimawi a phu hle hian ka hria pu ve nei pu ve na taimak na zar liau liau hi a nia. Khalai khan MZP ah hian tun thleng hian ngaihdan chi hnih deuh hi a awm a, pu ve na te nen hi chuan Hei vawiin a lo kal zawk puar la vena te nen hi chuan a foreigner kha kan focus ngar ngar a, MZP thil ania kan sawi mai mai anga tun hma thil tawh ania Pu Ke vena te lam khan a chakma vai hma bur zawng khan an ti chakma kha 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 min tuh deuh a, public pawh hi an hneh zawk deuh a ni. Tun thlengin MZP pawh ila ni deuh kha chu chu awm dan a ni a, tum khat chu Tlabung atangin speed boat in kan vat phei a, ka president laiin sawtah Shanti Bahini camp ah thliar karah Bangladesh ah kan va kal a, an chakma Shanti Bahini hotute nen inremna deuh thaw var balin kan nei a, tah chuan anni chuan min request a, Tlabunga Pi Ruati leh Pu Hminga Sangkha Zakua Sawmkua pariat election a ding ta ve ve te kha, independent a ding ta ve ve te khan min va hruai a, chawhlui te min buatsaih. Chutah min request na chu, min ngen na chu MZP hian Chakma foreigner census in tia hei electoral roll hearing ah te in ti vak vak mai, in hmalakna hi min ti tawp sak ula. Chutiang tih tawp i kan ngen cheu ni an ti a. Hei Bangladesh sorkar nen hian kan inrem dawn a, kan inbe mek a, inremna kan nei dawn a, chutah chuan Regional Council kan din dawn a, Regional Council ah chuan Chakma hi Chittagong Hill Tracts ah hian a mi malah chuan kan tam a, a hnam malah chuan kan tam ber a, amah chu hnam hrang hrang, tribal hnam hrang hrang ah hi nena belhbawm kha chuan kan tam bik lo va, hnam dang zawng zawng hi tangrual ta sela kan zat chuang lo va, chumi vang chuan population hi kan mamawh a, tuna hnawk in tih foreigner ho zawng zawng hi. Kan Chakma population tih pun nan Regional Council ah an duh emaw duh lo emaw kan hruai thla vek dawn, hnawk in ti rei dawn lo min ti a ni. E a va tha ve chuti nih chuan tuna kan hearing hearing electoral roll hearing neih leh turah hian MZP na suspect list kan neih zawng zawng hi in kutah kan rawn dang a, in mite hi khanga hearing ah khan Rawn in appear lo turin in control theih chuan kan inrem a ni mai lawm kan ti a ni. Amaherawh chu Aizawl a kan rawn haw chu Chakmahel Santibahi nen inrem nan nei a, MZP President atanga min impeach an tum ti tih mai a, a boruak a kha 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 hlawhtling ilang chuan a ni tur a nia. Chu chu khatiang vel kha kan ngaihdan chu. An ti lutuk a kan kal hian boruak hi a fim thin lo a ni. Chuvang chuan engpawh nsa kha chu thil kal tawh kan sawi mai mai hei tunah hian SIR an ti leh dawn a theih tawp chuan all NGO an inhmukhawm a all party kan inhmukhawm tawh bawk a. Hetah pawh hian electoral roll ah pawh hian paih duak ila Bangladesh a an dinhmun a that chuan loh chuan a mihring hi chu humanitarian ground tak tak nia khu Europe ah pawh Arab ho an tlan chhe lut chum chum a, an rama an dinhmun a him miau loh chuan tlan chhiat a ngai a, chumi tlan chhiatna tur chuan a rem rem kha a ni ringawt. Chuvang chuan Bangladesh a tuna an sorkar thara khu lampang changtu minister khuan Sangkha Zakua Sawmkua pasarih a agreement kha tihhlawhtlina Regional Council function tir a tum an tia ka hlim viau hman a. Ani pawn a push thu leh lo va, amah ban phah ni awm tak a ni. Minister atangin tiraw pu nung, chutiang vel chu boruak a ni leh ta. Chutih chuan an condition a khu luhai thlak tak chu la ni dawn tihna a ni. Sangkha zakua sawmkua pasarih inrem nan nei a. Ad hoc Regional Council an han din a, Chairman te tikhan EM te an in an dah ve a. Mizoramah chuan Shillong Hills Council Kualia HPC leh Mizoram sorkar inremna in an din a, Kuarukah Shillong Hills Council an din tan a. Tikhan sorkar a lo thar a, Chairman te tikhan an thlak an thlak a ni. Khulai Bangladesh Regional Chittagong Hill Tract Regional Council khu chu Khat atang khan inthlak pawh awm lova, an accord implement a context a kha a text a kha implement pawh sak chuang lo khan an la ni ngar ngar mai a. Tikhuan an awm a, Santosh Larma ho khuan Zohnahthlak aiawh te pawn an dah ve a, Loyal David Hauheng kan thianpa nia. Tikhan an nihna ngaiah khan awm ngar ngar a, an ni pawn Hei hi kan a court hi min implement pui tawh ro te an nawr bawk lo va, mipuiin an iai tan a ti khan a Shanti Bahini kha faction in an awm phah a, Bangladesh sorkar hian tribal ho deal dan hi a lo thiam ve khawp a, a kan ni vek mai, India India sorkar pawn min deal dan a thiam tho va, Manipur ah te pawh tikhan an inrem a, an silai khan tum tir lo nge ti khuan zalen deuh khuan an awm a, chairman an nia. Facility tha tak an enjoy in awm mai mai a, an hoten an duh khawp ta lo a, faction an din a, PCJSS an tih, Shanti Bahini kan zu tih khu PCJSS a nia, a lam pum hi kan hre mai ta lo. Chuti chuan faction an awm a, an indo a, chu lo Chakma leh hnam hrang hrang pawl, Bangladesh sorkar do pawl an awm a, Kan bawm unau ten Kuki Chin National Front an din a sipai an kap bawk a. Chutiang nuaih chu a nia, an han kah tak tak chuan kan bawm unau te KNA ho pawn an mipui te khan rawn tlan te saw Lai District ah Sangthum lai kan enkawl mek a ni. Chutiang condition chu a nih si vang chuan Chakma khu an vai khuan An vai hian nuai li nuai nga vel hi an ni tura chhut a ni ve a. Kha kha Bangladesh khu tun aia an hrehawm leh zual chuan tun ai hian rawn tam leh dawn. Chulaia chu kan enpui ve hi a ngai ni, anmahni khu kan zu tih chak ve hi a ngai ni deuh ber. Engte kan tih chak ang chu kawng khat a ni ta a ni. Tin, nichinah khan Pu Nunga thil sawi zawk kha tuikuk chungchang hi Mizoram sorkar hian tihsual lianpui mai, blunders lianpui a nei a, a pawi khawp a, kan thil hi kan chhut chiang lo a. BNLF sorkarin a biak dawn khan Bru leh Riang hi nomenclature ah an in debate a controversial vang lai a nia, thenin Riang kan nia te thenin Bru kan nia an tia, a lehkhathiam thar thangthar ho silai keng lam awn kha Bru la awn an ni ta a. Tah chuan Bru Bru National Liberation Front, BNLF, kha silai nen an che a. Sorkar khan Bru kha an official in an be ta tlat mai kha kha tihsual len tak a ni. Bru chu helaiah Demand nei then ni lo hrim hrim, Schedule Tribe list an tel lo, Mizoram Schedule Tribe list a tel lo khan District Council eng status mah khan claim thei lo, in claim thei lo, engmah a ni lo, Bru hian kan be thei lo cheu ti se, Riangin emaw khan Riang anga in awm chuan hei Riang chu Mizoram Schedule Tribe ah in awm a, Kuki clan angin Riang chu status pek theih chuan demand chu in nei thei, kan be thei chu ti se lang chuan Bru nomenclature khu a lian lovang. Riang an ni thup ang. Tin, sawi tak ang khan Bru kha eng status mah demand turin eng status mah an ni lo, Schedule Tribe an ni lo reng reng kha an han be tlat mai kha, kha kha tihsual leh nana thil kal tawh nia sawi vak tur pawh a ni lo a. Tin, Pu Nungan Nichena sawi tui kuk ho in min sawi dan an nei ve an tih hi, hei chu hnam tin dan a nia. Hnam dang hi koh dan hi hnam hian kan nei vek mai a, vai kan han ti vek pawp mai a, Meitei ho leh Naga ho khian Mayeng an ti a, vai kha keiniin Burmese ho kha Kawl kan ti leh tawp a, chutiang tho chu ni Chakma ho pawh takam kan phek ti a, tuikuk kan tih mai ang khan Chakma ho hian Mizo hi Hugi min ti ve. Hugi min ti tlat. Bengali tawnga Kuki min tih nen hian a inzul ang reng khawp. Hugi tiin Chakma hian min ko ve tho a ni. Khang te kha kan sawi zau mai mai a, vawiinah hetiang ang i seminar, workshop kan han nei hi a lawmawm ka ti khawp a, ka sawi tak ang khan hetiang ang kan chheh vel dinhmun kan hriat chian hian kan ram in enkawlna, kan rama hnam dang lo awm te dinhmun eng nge an rawn kal chhan tih te kan hriat chian hi a ngai a, hetiang ang seminar an buatsaih hi lawmawm ka ti khawp mai, ka lawm e. Pu Lalmuanpuia Punte kan lawm khawp mai. Ani hi a hetiang lampanga zirna em em nei si lo a, specialist tih ang tur khawp a hria a nia. Hetiang kan nei te hi Mizo te kan van nei a ni. Enge thingpui lampang kha an peih chuanin Enge kan dinhmun aw? A kan sawi nichina kan sawi ang khanin hun thawl zawk kan neih theih nan kan hun pangngai hi kan ti tawp tawh mai ang a tikhan kan function helaia official deuh hleka kan han tia chu tawp a ngai ta ila. Mina vei enah pawn en hma lo vei tawh te kan zingin an awm nual a, tin vei tur pawh an ngaih lo laia a hmunah te pawh lo zuk kal a, lo zuk che vel tawh te pawh in awm a. Chutiang chuan vawiinah hian mi chi hrang hrang kan awm a, tin zirlai te thalai rual engemaw zat kan awm bawk a. Min an lo vei tlat leh an lo buaipui tlat hi a tawpah chuanin kan hlawkpui thin a ni, kan thatpui thin ni tih te ka rilru awm deuh hlek a. Hei ram leh hnam humhalh te kan tia, khuangchera te kha tunlai keini ang mi tam tak ang hi chu ni se chu Changsil kai khan a thi miah lo ang. Chhan chu thih lau lo kah mi chaw ni kal lo mai rawh silai nei tha sin tia an pawt tang tang chung pawh khan thih hlau lo kah mi nih chuan ka kah mi nih chu ti a zuk kal kha ania. Ram leh hnam humhalh vangin hmanraw chu thang thar ten an ni zarah hian ram kan neih phah ram leh hmangaih ram leh hnam hmangaih tur te kan la neih phah a. A ni ang ral ral hlau lo, ral hmaah pawh huaisen taka kan hnam humhalh duh tlat te, ram leh hnam humhalhtu kan neih avang liau liau a vawiin hianin Mizote hian ram nei kan la ni. Khatiang mi nei lem lo kan chhe vela hnam te hi chuanin Kachari ho pawn ram an nei tawh lo a, Kachar chu lo awm reng tho a, chutiang tho chuan hnam dang te pawh ni tho awm e. Le, vawiinah hian chutianga mi vei loh lai pawh vei tlat chi kan historian Mi thiam kan neih te zinga mi Doctor Nunga kan zinga awm a, ani hian sawi zauna, sawi hawnna a rawn nei anga a duh tawkin han sawi se. Chumi atang chuan ngaihdan te pawh kan nei thar thei a, tin hnial duh te pawh kan nei thei a, chian loh te pawh kan nei thei a. Tin, vawiina kan topic behbawm thilah hian Engemaw sawi beh duh hrim hrim pawh kan nei thei a, chungte chu zau taka sawina hun kan nei chho tura ngai la thaw awm e. Tunah chuan Doctor Nunga hi lo sawm ang. Ah, ka lawm e. Nia, nichin kha kan sawi deuh puat puat a, tuna mi hi chu PowerPoint presentation kher ka duhna chu nia, i a hmingin engemaw ni chen zirtirtu ah kan lo awm tawh a. Lecture kan pe a, kan benga kan ngaihthlak chauh hi chu hriat a kim tawk lo a, mit nena tan kawp hian vawi khat lecture a kan hriat a hi a percentage a sang zawk hle tih mithiam ten an sawi thin avangin rem kan tih zen zen lutuk ni lem loh mina an chhiar chhuah mai ang chi a kha hetah figure pawimawh te rawn dah chhuah a, mit ngeia in han hmuh te ka duh avangin powerpoint presentation hi kan han ti deuh kher tih kha kan sawi duh a. A Chittagong Accord kan han ti ringawt a hi nichinah pawh khan kan sawi tawh a, i kan advisor to CM leh kan Home Minister te pawh khanin felfai tak khan an rawn sawi tawh a, a lawmawm an vei kha a ropui ka ti a. Chittagong Accord kan han ti ringawt hi chuanin A kim lo deuh a, amaherawhchu topic an hian thil zawng zawng sawi fiah nghal a har thin avangin heta Chittagong Accord kan tih hi chu Chittagong Hill Tract Peace Accord 1997 tihna a ni. Hei Mizoramah pawh hian British ho hian min rawn awp reng reng hian mawl tak hianin mi an rawn awp bawrh ngai lo, min rawn zir chiang hmasa phut thin a ni. Chu nichina ka sawi ang khan Sangkhat zasarih sawmruk atangin Chittagong a phaizawl leh a port vel hi chu British in an luah tawh a ni. Khami an rawn luah chiah khan Chittagong Hill Tract kan tih ho bik laia hi hei hi sawi lawk ka duh a ni. Hei hei hi Tripura a ni ta a, helaia rawn lang hei hi Mizoram a lang lo lai chiah hei hi kan keimahni Mizoram a ni ta a ni. Nakinah kan la sawi kan la sawi dawn a, District pathum an tih hi khawi lai te nge Chittagong Hill Tract kan tih chuan eng eng te nge tih kha kan sawi ang a. Mizoram dep hnem ber chu Rangamati District hi ni hei hi. Hemi leh Khagrachari District a awm a, Khagrachari District tak hi chuan Mizoram a dep lo. Chuan he ti lai hi Bandarban kan tih Lawngtlai District lampang te pawh va dep a kha a ni. Hei tak hian map nena han sawk a duh pawh a hming kan han sawi hian nakinah pawh Arakan Army helho sawi zeuh ka nei anga heti lai Bandarban hmawra an awm dan te pawh hi sawi zeuh tel kha ka duh a. Chuan chu a main a tam ber chu Chittagong kha a ni ta a ni. E khuti lai Chittagong Hill Tract ho hi British ho pawh khan 1909 ah khan Regulation an lo siam ve ni. Helaia tlang mi ho tuna ka sawi pathum ho Chittagong Hill Tract a tribal ho him nan Mizoram ang deuh khan an duh duh an luan phal lo re re permit te lo chuan ILP ang type khan Vain ram an han neih pawh an phal lo. Permit nei lo chuan eng emaw thil tul a hna an thawh dawn pawn a thei lo tawp. Chittagong Hill Tract Regulation 1909 khan kan Hill Tract ho a hi tuna kan zo hnahthlak unau te leh a tlang mi ho zawng zawng te pawh hi a hum vek tih kha kan sawi duh a. Chuan map hi ka duh aiin helai hi a fiah zo lo va, hei Rangamati ka tih kha a ni ta a, hei Khagrachari. Hei hi Mizo India ram nen kan in an lohna chu Bangladesh ah hian keini in state kan nei ang hi state an nei ve lo, state aiah district angin an kal daih a ni. District lian deuh an nei a, kan mla ang hi an nei ve lo reng reng, direct MP a ni tawp, mla an nei ve lo, chu chu kan problem a kan in an lohna, nakin an kha kha chu fiah zawk a la sawi ka tum ang a. Hei tak hi tute nge Chittagong tlang rama awm te hi ti hi en phawt a tul in ka hria. A ziak hi khawngaihin a hnung lam atang khan a chhiar thei em? In hmu phak maw? Chittagong tlang ram mi kan han tih chuan chu hnam chi hrang tribal hlang 11 awmna a ni ta a ni. Tunah hian heti zawng hian sawi ta ila an total population hi nuaih kua singa something vel tribal hi nuaih kua leh chanve bawr kan nei a ni. Chungah chuan chakma ho hi nuaih li leh tlem nuaih li leh tlem hei a figure hi a chiah chiah a ni lo tih min hriat sak ula plus minus chhe te a awm ang. Nuaih li leh tlem chakma an awm a ni. Keinina mawk kan tih hi anni chuan marma an ti ta a ni. Kan hre vek anga mawk chu Buddhist mawk lal te pawh hetah Arakan ah te pawh kan hriat thin kha nuaih hnih bawr an awm a ni. Tripura tih hi official an recognize na a ni ta a. Kan zo hnahtlak te chuan Bru ho tiin kan sawi mai a. Tripura ah pawh khuan Tripura tih hi tribe recognize a awm a, Bru ho nen zah a zah chu a inang lo, an tawng chuan an inbe thei. Hnam khat ang thlap chu an ni lo, amaherawh chu Bru ho nen inhnai tak an ni. Chuan a dawt leh ah hei Moro hi keini chuan Miria kan ti mai a, heng ho hi Miria. Anni ho hi a then tep chu Buddhist te khatiang tho kha a ni ta, Singruk vel an awm a. Tawng Chawngia hi keini ah Mizoram ah chuan chakma hnuai ah an awm vek a, se anni ah chuan tribe hranin Tawng Chawngia hi khutah chuan recognize an ni a, Singa bawr awm anga ngaih an ni a. Hei kan zo hnahthlak bawm, kan zo hnahthlak zinga tam ber chu bawm an nia, sing khat sang hnih vel chauh an awm. Chuan khi khi official recognition a a hming an identify bawk an mahni ti hian, yes. Ti e, ti e, chakma ti e. Chuan Pang hi kan zo hnahthlak kan ti a, mi nia sanghnih bawr chauh an ni an ni pawh hi. Chuan hei ti laia chak in tih khi chak man ni miah lo nia, an ni pawh khi Arakan atanga pem Buddhist sakhaw zuitute tho an ni ta khi an tam lo sang thum bawr. Khiang kan tih hi Sanghnih an nia, Khiang leh Khumi hi Zohnahthlak an ni em te kan han ti thin a, an tawngah chuan Tibeto-Burman tawng hmang chu ni mah se, khuti laia kan unaute hi chuan an Zohnahthlak unauah hian an hla tawh khawp mai tih bak hian an identify lutuk lo. Tin, sakhuana lamah pawh Buddhist pawh an awm a, a then hi chu Christian te pawh an ni tawh a. Juma kan tih kan ti hi enga tinge kan tih chuanin anni ho zawng zawng, tlangmi ho zawng zawng hian anmahni in identify nan Tribal ho tih anmahni tawngkamin Juma an inti a ni. Juma an tih chuan Chittagong tlangmi tribal ho tihna a ni. Umm. Le. Helaiah hianin Chittagong politics leh helai hi chhete han sawi zeuh ngai a awmin ka hria a. Hemi ka sawi thui hma hian hei chu nichinah pawh ih kan hotuten an sawi tawh a. Mizoramah chuan engatinge Chakma kan tia A lerah kan lo thuai thin ta. Kei chuanin ka tehkhin thiam dan chuan kan taksa ah hian pan a awm chuan a rawn hnai chhuak thin ta a ni. Tuna Mizoram ina Bangladesh atanga a lo pem ho kan en danah hi ka hmuh danah chuan pan a lo hnai chhuak lapuain kan lo hru ringawt thin a, kan hru dam zo lo ni. Enge pan chhunga awm tih kha vawiinah hian en ang u ka ti ni. Chulai pan chhungah chuan kan hru kan hru a, an lo chho tur chu dan dan lo a nih chuan kan dang char char dawn, kan welcome tihna a ni reng reng lo. Chu chu academic thei ang bera e tan lam nei miah lo a sawi ka tum a, geopolitics te pawh hi kan sawi luin tunge sawi bik chuang ang. Kha vang khan chi vawiinah kan han sawi ah pawh anni ho hi chuan nakinah chuan min rawn chim chho ang a, min chim ral kher lo ang. Kan changkang daih zawk, mahse min ti buai dawn tih kha kei chu ka sawi duh ni. Min chim ral tir an tin tih hi kei chu ka rilruhna ah mi chim ral mai mai thei kan ni lo keini chu. Mahse min ti buai hle ang tih zawng khan sawi ka duh a ni. Han en ula, India Independence tir khan Chittagong Hill Tract ah hian tribal chu 98.5% an awm a ni. Bengali chu tlem te chauh an la awm tih khi tah khian a ti chiang viau awm e. Anni ho chu tlangpui thuin khi kan hmuang khian Buddhist, Hindu leh Christian zawm an ni tlangpui a, tin Pipu sakhua bia ang deuh reuh ang chi a ngaih Hindu a ni em le Pipu sakhua a ni em tih hriatchian harsa ang chi khatiang betute pawh kha an awm a. Mak ve deuh chu Chittagong Hill Tract-a hi British in a an awp avang khan India Independence dawn khan Bangladesh piang tur reng rengah chuan Mosolman area, Muslim area ni vang khan anni ho khuan India bet ve ngei ngei tur an ngai. India Freedom Fighter pawh khi Chittagong Hill Tract atang khian an awm. Nakinah a hming kan sawi kan sawi anga title pakhat Larma Larma tih hi a lang a lang a, eng hnam nge kan lo ti maithei. Chakma hnama an lehkha thiam hmasa ho pawl. Title a ni, Larma, Larma tih rawh khan an lehkha thiam hmasa ho pawl khan nakinah pawh an movement a pawh rawn lead tu an ni tih kan sawi ang a. Khatah khan India rama beh hi an lo duh a, India Independence Day ah pawh khutah khuan Rangamati ah India flag an lo zar a ni, Chittagong Hill Tract a awm zawng zawng hian India beh an duh vek, tum pawh an lo tum. Mahse conspiracy nasa tak awm niin an hria a, an duh vang pawh ni lem lovin Bangladesh a bet ve tho an ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Ih thil pakhat British ina thil min tih danglam zia hi tawite han sawi lawk ka duh lo. Mizoram hi sangkhat zariat sawmkua min awp turin British an lo lut ta a ni. An lo luh tir khan Lungleisaw district hran Bengal hnuaiah min dah. Aizawl hi district hran Assam hnuaia dah ta a ni. Mahse a fuh lo a tia hmun khatah min chhung ta, min chhung lo chiah se Lunglei district zawng zawng hi Chittagong Hill Tract tunah hian kan awm vek ang. Aw Bangladesh ah kan awm vek ang. British ho khan in decision thlak zeuh lo se an thlak vangin an aw leh aih vang mai mai a thil danglam zia kha chi kha Chin Lusai Conference te pawh a hlawhtling lo ta hlauh a ti mai ang a pawi a khami ah pawh kha chu chu eh British decision vanga van nei mai mai pawh hi kan awm a nia a dik taka sawi chuan a van duai chiah chiah pawh kha kan awm ve tih kha ka sawi duh a a mak khawpa sang zakua sawm ih India independence chiah khan Pakistan leh India ram then tur khan a then kha buai a awm a ni. India kha chu Hindu tamna ram ni se, Mosolman tamna ram chu Pakistan ni se an tia. Thu a chin fel thei lo, Punjab lama awm a kha chu ka sawi lo vang a. Helai keimahni bulah hian khatih hun laia Sylhet area kan tih hi, Mizo hian Sylhet Sylhet kan ti mai a, Sylhet a nia. Sylhet area ah khuan referendum an nei ni, Sylhet district ah. India zawm duh nge Bangladesh zawm duh? Overall a an decision ah chuan Bangladesh zawm duh an chak zawk. Mahse. Khatih hun lai khan tuna Karimganj kan tih kan piah zawng zawng saw Sylhet Division hnuai vek. Saw Karimganj Division a mi chhung bik te sawn India rama awm kha an duh tlat a ni Mosolman thenkhat ho hian. Chuan Assam a politician thenkhat an convince lo a Sylhet ram kha an phel ta a ni ti hian kan pi pu te Sylhet tih kha chu tuna Sylhet ai hian a lian daih tuna Karimganj kan tih heng ho zawng zawng hi a tel vek. Khatiang chiah khanin Anni pawh hi an van duai ve a, referendum pe ve miah loin anni ho hi chu Mosolman ramah an duh vang pawh ni loin he mite an luh tir ve tawp tih kha kan sawi hmasa phawt ni se. Chuan Bangladesh, Bangladesh han tih kha East Pakistan tih nen a hming kan sawi pawlh nawk nawk pawn min lo hrethiam ula, 1947 atanga khami 72 hma zawng kha chu East Pakistan tih kha official hming a nia. A tirah chuanin India leh Pakistan kan inthen khan Bangladesh a Hindu pawh hi nuai 90 vel West Bengal ah West Bengal leh Assam ah an lut a ni. Khati ang chiah khan India rama Mosolman thenkhat hi an him dawn lo nia an hriat avang khan an luet thla ve ta a ni. Paki eng lo ah Bangladesh ni ta ah hian khata pem thla sang tam tak kha e Chittagong Hill Tract ah cheng ru an te dan in a phal miah lo kha an thawn phei nghal hmak mai ni. Anmahni chim ral tur hian khatah kha chuan a nuaih tel a la ni lo, a sang tel in an han awm tir hmasa phawt a ni. Chuan chit eng emaw ral tlan sangha zakua sawmnga hnu lama i India rama boruak kha Musalman Hindu issue nat avang khan a him lo apiang a tlan thla ho kha Chittagong Hill Tract lamah hian mi an la thawl tiin an nawr phei zel ta a ni. Awmzia chu Muslim ram a siam kha an tum ber a nih avangin hei nichina ka sawi khakra chheri kan tih khang lai velah te khan a tan tirah chuan an tlar phei vak mai a ni khi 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 district ah khian. Hei hemi district ah hian a tirah chuan hei Tripura nih hi, helai hi Tripura, hei Tripura nia hei Tripura dep hemi Khagra Chhari ah hian Sangha Zakua sawmnga chho chuan a thei ang ang kha Bangladesh a Muslim ho ah kha sorkar khanin a nawr chho zel khati lamah khan umm kha kha an tum kha a ni ta a. Chuanin nichinah Chittagong Regulation chu ka sawi tawh kha dan kalh khan a thei apiang kha an nawr chho ta miah miah mai ni. Sorkarin a hriatpui si, a then a ruk a kal deuh si, official taka sorkarin a thawn ni chuang si lo. Mahse sorkarin a a mit siaisan ang chi a chho kha tam tak an awm ta a ni. Chuan an tana pawi lian zual ta em em chu Kaptai Dam khuah kha a ni ta a ni. Kaptai Dam khuah khan kan hria ang. Kaptai Dam awmna hi tuna Chittagong eh ka ti Rangamati district khuti lai a khawthlang lama awm khu a ni ta a. Mi nuai chuang a um chhuak ta a ni. He um chhuah hi Mizorama pawh kan hriat luarna em em chu Mizorama a chakman rawn luh huk na kha. Mizoram chu a ni lo. Tripura pawh an lut teuh. Tripura leh Mizorama kan chakma population hi a inang thuak tunah hian. Mizoram chhiarpui hi lo chhuak se nuai khat an tling hial mai thei a Mizoramah. Chuan a a leng lo kha Arunachala an kal tir a. Arunachala phei chuan dinhmun chhe takin citizenship a full pawh la nei chiah lo khan an awm ta a. Chakma chauh an hnawt chhuak lo hetah hian tla tlang mi dang pawh tam tak an hnawt chhuak a, khami kha an kalphung kha a ni a. Hei pawh hi an han duh lo teh mahse awmze neiin Chittagong Hill Tract ah pawl an la indin lo avangin nawr vak ngaihna kha an la hre thui lo a ni. Chuan India puina in. Hazawng hi Zo hnahthlak an ni lo a, a chhan chu Garo Hills ah te pawh an awm a ni. Garo ram Meghalaya te pawh hei chu Mizo hnahthlak an ni lo. Ka hriat chinah chuan maw. Hei Bangladesh, Pakistan atanga in dan leh khan an constitution kha an han sawi tha ta a ni. E khu ti lampang Pakistan influence tel loin khami tum khan khai chakma an mi lehkha thiam hmasa MN Larma hi Constituent Assembly member ah khan an dah ve tlat a ni. Ani hianin e Chittagong hi sakhati hun lai 71, 72 ah Muslim huin an rawn chim an rawn chim tak ah kan heti ringawt chuan a dik lo. Autonomy hran pa min pek loh chuan kan ral vek dawn a tia. Autonomy hi officially an Constituent Assembly ah te pawh thlen ve a ni. Mahse an pe lo i ti mai ang a tawi zawngin sawi mai i ta ila. Chumi hnuah hei Majibur Rahman Ali-a te kha kan hrethiam ang a, Mizo pa chuan thingtlangah pawh kan sawi a, Majibur-a hun lai Majibur-a kan tih thin a kha. Hepa hianin a thusawina ah hianin tlangmi ho Juma ho zawng zawng chu Juma pawh in ni teh lo, Bengali hnamah ka hlang chho vek cheu i hriat assimilate na tur khan Bengali hnamah hei ka hlang chho a tih chu promotion ang zawngin Anni ho zawng zawng chim ral nan khan ka hlang chho vek cheu te kha a ti ta chuan. Bengali anga deuh thaw khan an treat vek a ni. Reservation neihna tur pawh kha an tan chance a awm lo khatiang an tih phei chuan chuan an constitution atangin khi secularism tih te khi an han paih leh ta a 77 ah hi Mosolman ni lo tan an chep tel tel chuan sarih kua sawmriat riat khat he kum li chhung hian official takin mi sing li nuaih li khi Chittagong-ah sorkar hriatpuina thlapin an pem luih chho tir a ni. An tih dan hi mahni duh duhna vak darh ni lovin cluster village ang tribal in an rawn beih pawh mahni lo inveng khawp thei tur ang chi khan fing takin tiang khan an dah chho hrap hrap ta a ni. Kha heng ho nuai lian han luh chho atang kha chuan an huai lutuk tawh a sorkar in a tan tih an hriat avang khan ram va chhuhchak, tribal in va halsak, hmeichhia va pawngsual, Intih duhdahna, force conversion kan tih te hi a thawm a rawn ri tan a ni. He mite ho han luh chho tang chiah hian chuan khati hun laia an chenna bula a tlang mi lo awm ho kha chu ram pilrilah anmahni ram chhungah te an kal a, a then chu Mizoramah te, Tripura ah te pawh an kal a, anmahni ram chhungah pawh internally displaced kan tih ang pawh hi an awm teuh. Tun thlenga chunga la awm te pawh chu tam tak an awm anmahni chhungah pawh hian. Chuan official tak khan 1988 ah phei chuanin Islam sakhua chauh kha state religion a niang tih te kha kha a background kan han sawi hmasa phawt ni se. Chittagong Hill Tract-a an political party ho hi sawi ve lawk a ngai kan hriat fiah loh chuan tlangmi hi chu party an rawn indin ve ta a ni. Ni China Pu Muanpuia sawi kha PCJSS kha A full form chu Parbatya Chotogram Jana Sanghiti Samiti tiin a ni. Literal deuha a meaning a in translate chuan Parbatya tih chu tlang, hill, Chotogram tih chu vai tawng a nia, Chittagong, Jana tih chu people, Sanghati tih chu alliance, united te pawh a ni thei, Samiti tih chu organization, tlang mi inzawmkhawm pawl party tih kha an chakma mi thiam hmasa MN Larma a hoin 1972 ah an din ta a ni. Anni hian an tum bera chu Bangladesh ram Chittagong tlang ram bik tana inhumhalna autonomy tha zawk neia chim ral tur laka invenna tur neih hei an main a ni ber ta a. Nichinah Pu Muanpuiin a sawi tawh a, heng ho hian a hnuah 1976 atangin Arm wing an nei ni Santi Bahini kan tih te kha. Anni hian a sual tak taka independence an sual hi keini Mizoram khan kum 20 vel kan sual a, 97 hma khan anni hian kum 21 silai nen an insual ve a ni. Chuan anni hi tlangmi party a party lian ber tun dinhmunah pawh tlangmi ah chuan party ah hian mipui hi za a 70 80 an nei ang a ti tur khawpa tlangmi party lian La ni mek a ni PCGSS ho hi. Umm. He mite hianin ngawi rawh aw kan sawi ange ni. Nakinah la sawi fiah ka duh mai mai a chu underground hi an nei vek a force. Anni ho hianin tunah pawh hian a army a full force hi sangkhat zahnih vel an la nei ni. A dang pawh ka sawi dawn. Hei hi a tirah 1997 an agreement ah silai an tung vek. Mahse, nakinah fiah zawkin ka lo sawi anga, sorkarin a implement tha duh lo vangin silai an nei tha leh ti zawng chuan sawi ila a fiah awm e. Chu heti lai awm ang hian 72 ah din ni mahse, Arm revolution ang tak taka an beih kha chu kum 22 chhung, kum 21 chhung an inbei a ni. An duh ber chu autonomy neih len zawk tih kha a ni. Chuan e tuna PCGSS ka tih ho chuan sangkhat zakua sawmkua pasarih a sorkar nena in agreement a kha Implement thuai thuai ni rawh se, implement ngei ngei ni rawh se tih hi an stand point tun thlenga an tan chhan a ni ta a ni. Party pakhat leh awm ta a ni. Ka sawi duh chu nakinah hian party hi pathum pali ka sawi dawn a, an top leader chu chakma vek, chakma vek an ni, an top leader zawng zawng hi. United People Democratic Front tih hi a piang chhuak ta a ni. An peace accord ah khan lungawi lo Hei Mizorama a dum pawl tih ang deuha in puhna ang deuh khan in a court ah hian kan lungawi tawk lo kin chu silai kan la lek duh e, kan la fight duh e tih pawl kha khi khi a awm ta a. Hei hian peace accord a kha tih hlawhtlin lampang pawh an thupui a ni lo tun dinhmunah Army pawh a silai keng hi mi 300 vel an la nei an ni hian chu a buaithlakna chu an ni hi pro army Bangladesh army nen a changa inhriat thiam deuh na nei anga ngaih te an ni a tun dinhmunah hi chuan an inkap a ni. A chhan chu eh engemawni promise te pawh hi an lo innei deuh nge kha kha a tir lama an boruak a ni a. He group hi a court zawm duh lo hi chuti laia kan zo thlahna thlak unaute group hian an zawm chu ni chiah lovin inhriatthiamna thui tak he mite nen hian an nei a ni. Kan zo hnahthlak unaute hi chu sipai vak pawh an nei lo, 20 30 bak an nei lo maithei. Khatiang vel dinhmun a nia. Anni hian Peace Accord duh lo lampang hi an hnim hnai tlat mai laia hi thil buaithlak a awm ve a ni. Khati lai kha han sawi bawl bawl teh ang vawiin chu. Chutah chuan hei nichina PCJSS atang khan han tlan tau deuh hlek kha an awm a, hei sipai pawh 150 vel nei mipui chungah over lo. Chuan nichina a duh lo pawk UPDF atang khan pakhat tlan chhe leh Democratic an awm a, sipai pawh za vel. Tun dinhmunah chuan tlangmi party pali atang hian A pathum hi chuan Peace Accord turin kan tangrual thei mai ang a tiin biak te pawh an inbiain inhriatthiamna thui tak an nei a. Mahse a duh lo lian ber hei UDPF tak hian a stumbling block an tih thil a ti buaithlak an la tan ho thei lohna lai kha ti lai kha a ni a. Chuan hemi ka sawi khan party lian ang tho hei Mizorama bjp Congress awm ang chiah hian Chittagong Hill Track ah pawh an national party lian Bangladesh National Party kan tih te hei Khaleda Zia te tuna an lal mek Tarique Rahman a tuna an hotupa Qawmi Party te an awm ve a, Awami League te an awm a. Central a lal zawk apiang hi heti laiah chuan inthlan a awm lo vangin tlang mi ah pawh an control thei tur an dah an rule zel khatiang khan Central Party awm mahse hei hi chu rilru tak tak ai mahin Hna duh vang te leh khatianga a central kan zawm duh tih avangin party mumal nei lutuk lem lo khang ho khanin inthlan Chittagong Hill Track-a a pawimawh ADC election awm ve ngai lo vang khan a ti thei tlat lo ni. An zawm a awm viau an zawm ve thin a, a ruling lamah pawh an tel ve fo thin. Chuan direct in ka lut tawh ang, ka duain helai hi ka cheng thui tlat. Sangha zakua sawmkhua pasarih ah chuan Agreement a awm ta a ni. Chittagong Hill Tract Peace Accord ah chuan chu accord chuan tuna kan ADC pathum ang chiah khan ADC pathum a siam ve a ni. Hill District Council Mizoram a kan neih ang chiah hi chu Hill District chu an hmun ang teuh khan hnam hming ni loin a hmun hming angin Rangkamati Hill District Council, Khagrachhari District Council, Khakra Chhari Chhari tur a ni spelling hi lo dik chu le Bandarban District Council tih ang khan Mizoram chauh hi District Council hnam hming a pek an ni am aw ka ti a Tripura te khu chuan ADCC an ti ADC an ti tawp a Autonomous District Council hnam bil an ni miah lo Mizoram chauh hian hnam bil hian kan pe a hetah hi chuan hnam bil ni lo hian a hmun hming angin ADC pathum an siam ta a ni hei hi an implement lova An implement tha duh lo a ni. Implement tha duh se an ADC ho power hi nia a tlangpui thuk thuk kan dah chu. Land management zawng zawngah pawh an area thun nei vek dawn. Police hi anmahni area ah pawh an nei thei dawn. A chhan chu vai ho tam tak nek tur chuan anmahni police ai tha an awm dawn lo. Chuan hnam dang ho pawn eng ang sumdawnna pawh rawn ti dawn se trade license an control dawn an ADC hian. Chemi environment thing tih teh tunah phei chuan development hmingin thil tam tak environment ti che zawngin an an ti ruih ruih Bangladesh sorkar hian heng te hi an duh chuan an dang thei dawn a ni. Hei thalai ho eizawnna infiamna development zawng zawng te lo nei a eizawn zawng zawng te hei chu ka kal thuak thuak dawn khang te leh thil dang tam tak tih thei an nei ni. He laia an chhiah khawn theihna hi keini ADC ai chuan a tha deuh em aw ka tia thil lei leh hralah te chhian khawn thei dawn. Building atang te, ram atang ten anmahni in chhian khawn thei dawn an in enkawlna turin hei ran vulh hralhna ringawt ah pawh an chhian khawn thei dawn a, social justice kan tih te, industry hrim hrim mimal leh private in sorkar tan pawn sorkar industry pawh ni se khang zawng zawng ah te khan chhian khawn thei vek dawn a ni heng ho te hi a tak tak hian an ti tha duh lo lutuk a hei pawimawh deuh chu an forest humhalh nana tha deuh chu forest atanga thil apiang royalty te an claim thei dawn. Hei cinema te, theatre, circus zawng zawng te, khatiang zawng zawng, trade business te, lottery, fishing, an area ah khan sorkar te nau a ni mai, keini six schedule ai mah hian power an ngah deuhin ka hria heti lai an pek a hi a tak tak thil a tam a ni heti laia an power a hi. Hei hi an function tir tha duh lo nakinah ka la sawi anga. Chuan chu danah chuan ADC kan neih pathum ang chung chiahah sawn Regional Council a awm dawn a ni. Mak deuh chu India ramah hianin Indian Constitution a awm Regional Council hi India ramah pakhat chiah a la awm a, pawi a in la kher Regional Council a bak India ram Constitution ah a la awm leh lo. Khatiang ang chi Regional Council a kha an din dawn a ni. Chu Regional Council ah chuan an ADC pathum ho chung chiah chuta a member tura chu agreement a an ziahna ah ADC member ho in an thlan tur a ni. Mipuiin an thlang thei lo Regional Council member. Aw, Rajya Sabha ang deuh a ni mai a, chu sawi ang khan mla awm ve lo state a nih loh avang khan Regional Council kha anmahni angah chuanin state chhungah chuan a mla ang pawh tih zawng pawh kan sawi thei ang, a election a chu Rajya Sabha ang khan khatiang a thlan tur ta kha a ni ta a ni. Eng dan pawh ni se khi Regional Council hi an ADC pathumin a siam ang a, Tribal hi eng dan pawh ni rawh se Chairman a ni ngei ngei ang a, Central Government a Minister of State rank a ni ang khan member sawmpahnih 22 an awm ang a, me eng dan pawn vai tam mah se hmun thum a then hmun ni hi tribal an ni ngei ngei tur tih dan te awm ta a ni. Chuan heti laia PCJSS ho ina quota an siam ah hian a hnam tenau ho an care ve ka tih hle na chu hei kan zo hnathlak bawm tih te hi reserve seat an pe tlat a, Pang an pe pawi mak ka la ti lo a, Lusei zanga pawh tling loh hi seat an pe ve tlat a ni, nominated seat. Chuvang chuan a sap tawng takin an inclusive ve riau ni, agreement an siamah hian an thluak an hmang ve tlat ka ti a. Tunah phei chuanin khani chinah kan lo ka lo bia a, zanga pawh kan tling tawh lo nasa an ti, a Mizo a Lusei tawng hmang phei chu zathum zali bak kan ni tawh lo ang an ti a. Kha khan Regional Council ah hian Seat hi an pe ve tlat a ni tun thleng hian. Chuan Chittagong Accord khanin i Hill Tract Accord in a ken tel thenkhatah hian a han phal zau khawp a, a ek phei chu chu ka chhiar ka chhiar tawh a. A danah phei chuan chu sangkhat zakua a British in a agreement a siam puiah khan Regional Council ho in anmahni tana tha lo a awm a nih phei chuan amen leh thei a niang tih te an that zia chu. Chuan Bangla Chittagong Hill Tract kaihhnawih reng reng an Parliament in dan a siam dawn a maw? Anmahni lam kaihhnawih thil lian a thleng dawn a nih chuan Regional Council an rawn ang, an thu an la ngei ngei tur a ni tih te. Tah hian a nia nichin a kan sawi fo. An agreement ah hian anmahni Chittagong Hill Tract anga Taranga Tribal pem I tlanchhia, refugee, awm tawh zawng zawng India ram chhung a mite pawh an let leh chuan ram acre hnih pek vek tur chu an eng lo na pai chuan kha ram acre hnih kha Chittagong Hill Tract area ah a awm chiah lo nih pawn a pawnah pawh sorkar in a la pe ang tih te la awm a ni. An agreement khi hei hi nia a tha lutuk a ti hlawhtling se kan ti ngawih ngawih chu Chittagong Hill Tract-a hi. Chuan vai hoin ram an lo luah sak zawng zawng pawh an teh tha leh vek dawn. Chutah tak chuan an teh tha dawn tih satliah ni lo khan Land Commission te hian din sak a ni. Chu Land Commission ah chuan retire judge ina enkawl anga ram buai vai hoin a nuaih tam ina an lo luah tawh chingfel tu tur a ni ta a ni. Chuan he Land Commission hian power a nei sang lutuk a, direct in vai ram an lo luah tawh chu a cancel sak thei a, an Supreme Court ah pawh khin let theih loh, final power an nei he Land Commission hian. Hei hi ni hei hi hmang duh se an him nan a tha lutuk a ni tun thleng hian. Khatiang em em hi India ram chu ni se an tih duh ka ring lo, Supreme Court pawh khin theih loh tur khawpa han siam ah chu. Chuvang chuan an Land Commission ah te hian Regional Council Chairman kha member a ni ve ngei ngei tur a ni tih te kha a awm ta a ni. Chu chu nia keini chuan Chittagong Hill Tract Accord 1997 hi an tih hlawhtlin chuan Tribal tan damna la awm kan ti a ni. Mizoram ah an rawn lut an rawn lut a hi an pei lovang, ram a thawl tha a tam lutuk. Chu chu nakinah chhete ka sawi leh ang, ka tum aiin ka sawi rei ta. Tiraw? Chuan an agreement ah khan an area chhunga sorkar hnathawk phei chu tribal in a theih chhung chuan an thawk ang a, an la qualify chiah lo a nih pawn kum hnih kum thum grace period a qualify na hun kan nghak ang tih khawpin sorkar hna ah te pawh anmahni an lut ang tih te nih an that zia chu chuan tun thleng hian la awm ta chu an parliament ah khuan Chittagong Affairs bik enkawltu tur. Union Minister ah hei Minister of State rank hi tun thleng pawn a la awm ve a ni. Mahse thil hi chuan ti lutuk duh chuang lo a, a tak takah chuan kha tih lai khan Bangladesh ah ti Chittagong Hill Tract ah hian ram an buai chhoh tak takah khan sipai camp khi zanga chuang a awm a ni, temporary camp tih vel te heng zawng zawng pawh hi thiah vek tur tih te an agreement a, sipai nan awp tawh lovang tih te a ni ta a ni. Chuan chuti chung si chuan agreement an neih hnuah eng nge militarization and criminalization of tribal khatia sipai an inseng thla vek ang tih rual khan hei Sheikh Hasina hi kan hriat tur chu 1997 a agreement ziahpuitu te kha Sheikh Hasina i te pawl Awami League Mahse tuna an ben tak ho hui tuna opposition ni ta te khu an ni ta ni. Mahse Sheikh Hasina te ber kher pawh hian agreement an siam hnu kum li ah sanghnih pakhatah Operation Uttaran an tia Operation Rising tihna ang tluk a ni mai. Khiti laiah khian sipai rorelna hnuaia dah leh tlat a ni. Chittagong Hill Tract zawng zawng hi chu Army temporary camp te nena kan sawi zanga 45 atang khan 100 te kha chuan han thiat ve a. Se a hnuah an thiahna bulah khan an sa leh vek a ni. Sipai rorelna hnuaiah an awm tunah hian an nun chu a zalen lo va, an buaithlak zia chu an administration ho khu general administration pawh army in an control a, law and order an control a, judiciary an control a, commerce and business development zawng zawng hi Bangladesh mipui thlan ni lo an army hian khulai bik chu an control sak tlat. Rambuai laia keimahni rambuai thim tak disturb area a min puansak nun hrehawm deuh ang chi khan sipai rorelna in tunah hian khati chung chung khan an lawm a. A area zau lo ngaihtuah sipai tam zia khi Army Brigade panga an awm a Chittagong Hill Tract ah chuan Cantonment kan tia sipai a hmunpui pangah hi pali a awm a, Bangladesh Border Security Guard an BSF ve ang hi sector pali a awm a. Bengali khawtinah an VDP, an khawvengtu tur Defence Party an nei vek a ni. An rawn beih thut leh khatianga inveng turin. Chuan Paramilitary Force hi Battalion li, tun dinhmunah chuan Chittagong Hill Track-a mi 40 zel khu sipai pakhatin a veng zel ang a ni. An chep zia chu kan hrethiam mai ang. Mi 40 an awm chuan keini zingah hian sipai pahnih min veng reng se, silai nen chutiang vel chiah chuan an dinhmun hi a chep ka zo trap. Forest sipai 40 eh mihring 40 zelah sipai pakhat awm ang a ni tihna. Chuan kha mai kha la ni lova, hei Bengali ho bulah chuan chu engemawni chen ka lo awm tawh avangin an minek nat thiam zia chu Tripura ah hian ka hre tawh a. E Bengali pawl hi an indin zel a ni. Tribal va nek ngei ngei turin, ram va chuhpui turin. Sipai hriatpui nen an din a, an awm teuh a ni. Tunah hian an inzat a, a tak takah phei chuan an tam tawh zawk a ngaih a ni. Census data a detail taka hi tunah hian hmuh mai tur a awm lo va, nih hniam mi ah pawh kha chuan a inzat vel a. Khatiang ang vel khan hei nun hrehawm deuh sipai bakah a Bengali mipui hmang hian a nawr nat thei ang ber hian an nawr a ni tuna an dinhmun khu. Chuan 2014 tang phei chuan Peace Accord implement hrim hrim kha a tawp tawp a. Chuan Peace Accord ah hian point 75 bawr agreement a awm a, chung zinga hmun thuma then hmun khat a harsa lutuk lo zual hi chu an implement ve. Mahse a pawimawh tak tak rama an thuneihna tur te, an ADC a power an neih ve na tur te, Regional Council a an neih a tak taka kha an implement duh lo tun thleng hian. Hei hi kan ngaihtuah ngai em ka hre lo a, tlang mi ho zingah tih luihna te leh thlemna luih hmangin Mosolmana in leh tir a hluar chho ta viau tunah hian. A bik takin hei hi i kha i Hill District pathum ka sawiah khan a chhim lampang ber Bandarban kha Mosolman tam falna a ni ta a ni. Kha area ah khan kan tlang mi pui tribal hi tam tak Mosolman ah an in let chho tan. Tunah hian hei hi a pawi khawp mai a, a kal zel a kal zel chuan a rawn chho puk dawn khati lai khi. An in let dawn hian an thlem thin a ni khi. Education ah engemaw support kan pe ang, health care ah te, in sak tanpuina te, loan interest awm lo pek tih te, bawng vulh tih te, Mosolman an rawn inpek chuan hetiang hian an tawk darh avang khan tlang mi ho hi tunah hian an dinhmun a chep sia Mosolman ah an inlet ve ta nual a. Chuan Tribal ho Mosolman Association te hi awm tawh a ni. Tribal Muslim Welfare Organization hi a sap tawngin ka dah ringawt a, leh pawl pahnih Tribal Adarsha Saksa Bangladesh. Heng ho hian conversion tribal tho te kha tribal puite Mosolman a lehtir turin tunah hian an bei chho mek a ni. Hei hi a bik takin Bandarban a South vek district a thil thleng mek a ni he thil hi. Thil buaithlak leh ka sawi chu i Bandarban chhim lamah sawn heng hel ho hi sorkar hriatpuina in an awm a ni a te nau lo. India ram tan pawh la hlo awm ang em future ah. Jamaat Ansar Fil Hindal Sharqiya tih te hei hi Mosolman pawl hlang a ni ta a firfiak. Rohingya Solitary Organization Rohingya group pawh an awm. Arakan Rohingya khi group hnih. Hei mai hi la ni lova i Bangladesh sorkar hianin Chittagong Hill Tract a Mosolman a chentir zingah hianin Mosolman pangngai pawh ni lo Rohingya te pawh tir chho a ni. Chu chu nia Rohingya ho in base an rawn nei phei chuan heng ho hi an pawl a chak a, long term ah Mizoram mai ni lo India tan pawh hian complication a la awm thei. A chan chu an awmna area hi India, Burma, Bangladesh sawlai inhnaih kar a awm a nih avang hian a sensitive khawp mai helai bik a hi. Le conclusion ah ka duai ka kal rei ta. A pawimawh ka tih berah chuan number one ah hian Kan tlang mipui party hi pathum pali an awm ve a, Peace Accord an pawm tlan vekin Peace Accord ti hlawhtling tura an inlungrual a ngai. Chutah chuan a Peace Accord hun laia pawh a sign tu PGSS hi an la lian fal ber. Anni ina an Peace Accord ah hian an lungrual a ngai. A chhan chu ih Mizoramah hian kan hria anga overground te chu chi hrang hrang awm khawm na a ni. Heta tang pawh hian kan contact atang te leh kan theihna zawn atang pawn influence kan nei thei. He thilah hi chuan Peace Accord implement kha ka la duh lo tih kawisawi a hun tawh lo. Hetiang ang hi an sign pui dawn tawh lo reng reng tuna Bangladesh dinhmun en hian. Mizoram a rawn luh bak hi a chhan chu Tripura hi vai ramin vai in majority in an awp tawh vangin raltlan luh a har em em tawh Tripura ah. Mizoram hi a kawng hnai ber kan duh maw duh lo maw an rawn lut dawn tho tho. Tunah hian nuaih kual leh chanve vel tlang mi ho khutah an awm mek a, nuaih sawm vel Mosolman an awm tawh tunah hian. An MP election na tura vote an voter list ah phei chuan 54% Bengali an ni tawh ni. Khatiang khan an chep zel anga heng ho hi an rawn nawr an rawn nawr chuan kan boundary ah khuan Mosolman kan la nei dawn. Heng ho hi an rawng ral raih in an la rawn chim dawn. Chumi tur chuan Peace Accord ah hian theihtawp a chhuahpui kan keimahni line line atanga anmahni tan pawh a huphurhawm tawh diplomatic channel lampang hawi zawng te pawh a ngai mai thei. A chhan chu Indian tan pawh helai hi strategic location pawimawh ve tak a ni. Zep loah chuan engatinge CADC a lo pian thut kan tih hian keimahni kan inpu kan inpu a, letlam zawnga kan en chuan khati hun lai India foreign policy kha en rawh. Khati hun lai India foreign policy kan en khan kei chuan mak ka ti lo rara Mizoram CADC a pe hi. India rama beh tum ve ngar ngar a theih patawp a lo bei. Khatiang a nih avang khanin tangkaina thui deuh kha an lo nei ve ni ngei tur a ni. Heti lai chauh kan lo inpuh ang ngawt, chu chuan a pe aw a ti ti ringawt ang kha chu a ni chiah lo deuhin ka hria. Umm hei chu ka sawi tawh. Tunah engati nge CADC han en ila, CADC chu 1972 ah lo piang ta a ni. Mahse kan khawthlang lampang sir zei zeiah khuan in hre vek ang a, Bangladesh khutiang lai Sajek tlang leh hemi opposite zawng zawng kan en chuan Chakma vek an awm ta a ni. Kan Mizoram chung boundary ah Chakma an awm phei ta zai zai a, CADC pawn ah Chakma population a tam tawh zawk. Kan ngaihtuah chuan an lo a rawn chho zel chu lehlam lehlam ah chhungte an neih tawh phei chuan eng ang pal sang pawh hung se khawvel ah hian a theih loh thiamna hmangin a bypass zel theih. Chuvang chuan an chi deuh ang Accord a hi Hilltruck Accord a hi a hlawhtlin loh chuan A tuartute zingah hian kan la tel dawn chiang lutuk keimahni pawh chuan mak ve deuh chu chu Nichina mi Tripura title kan tih Bru tia kan sawi mai thenkhat te hi khu Mamit thlang lampang khu ti lai pang khaw dep deuh hlek a Mizo khua sir velah khawn han zawt mai mai ula eng heng hi eng dam nge an tia mithar an tia mithar ho an awm teuh mithar ho an tia kha hemi Tripura group ami ho hi ni hi. Tawng pawh tle te te hrang deuh deuh khan awm ta a. Anni hian chakma lam an bel vak lo, an mipuite hnaihna lampang Bru center lamah mithar an ti ho hi an rawk lo. Tin, anni hnam ho hian a tlangpui thuin keini chu khawngaihna ngah mi kan ni avang hian min rawn bel zel dawn. Kan duh mu duh lo maw min bel dawn. Chutah tak chuan ania e long term ah hian kei chuan min chim ral ang tih hi chu ka sawi ngai lo, min ti buai dawn tih erawh hi chu ka chiang. Le, ka lawm e. A ngaihnawm a chiang hle mai.